An lo chei mek a, mawi dawn khawp mai. Awle awle kan la dawn nia aw. Aw hming te a pu thianga te. Hei Betsy te awmna veng kha kan thleng chho leh tawh a, hei heti lai hi kawngpui kha a ni a, heti lampang kal thang kan awm chuan hei piah lawk saw BSF camp kha a ni a, chuan hei thleng hmasa an awm a tin an rawn thleng mek bawk a hei u chhana te pawh an rawn thleng chiah a ni. Tihian chawhlui kan kil ho dawn a ni. Tihian hun serh kan hmang zo kha kan chho a, a heti lai hunah hian kan inghak khawm a, chawhlui kil ho na kan nei dawn a ni. Vawk an talh a, vawksa ei theilo tan ar an arsa an siam bawk a, kan ei teuh tur ah a ngai ang. Rawn thleng chho chiah a ni aw bedsheet te pawh rawn thleng chho tawh a ni. A pa in hma rawn hruai a Betsy ehh Betsy leh a thiannu in a rawn zui a tin hnungah pi a rawn kal bawk a ni. Pi vawiin hun man chu nuam i ti em? A nuam le tuk a nuam le tuk Pathian zarah Pathian in min awmpui a maw kan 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 hun hman pawh a chuang lutuk. A lawmawm a lawmawm khawp mai tiraw? Lawmawm lutuk khawvel lah a nuam ber a ni dawn. Umm tha e. Kan hlim khawp mai. Chuan chuan rawn thleng a tlangval chuan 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 nuam i ti em vawiin chu? E nuam khawp mai a. Ni e. Hnuah khuan tilai Chin Fellowship Pastor Bawia te nupa aw an fa nen an chhungin an rawn thleng chiah bawk a Bawia te chibai ule in hai em a chho ang reng sia tawh aw. Hetlai pawh a lo awm bawk a tin chu nuam kan ti tlang viau a ni. An lo la hlawm bawk a tlangval ho te hei fatu ho khawsak na lamah kan chho dawn a kan inkhawm san vang vang a enge an lo tih enge an thlen chin kan en dawn a ni e in va buai awm ve kha. Tui dawng khawp mai hei vawksa an lo buatsaih mek a ni chaw pawh aw chaw pawh hmin tawh a nih hmel a enge pu a thang vawiin enge a hahthlak viau em an fel khawp mai hei cheu te aw. Sawtah Pu Thawnga a awm bawk a enge Pu Thawnga te chaw hi engzah nge kan buatsaih kan kham ang tiraw e bag hnih a zo a chuan sa pawh thla phan awm lo tiraw lawmawm khawp mai. Tihian ahh hmun dang atanga rawn kal haw hmasak eh haw hmasa tur ho ti mai ang heti lai hmun thu ni lo ho kha tilai hian chawhlui an han buatsaih sak a an kil hmang a ahh an haw na tur te hlat deuh avangin tian keini pawhin an dawh chhunzawm thei reng tawh a ni. Chaw an dawh tan mek zel a hei vawksa leh arsa an siam a e hu lian te te pawh an lo kal nih khu lal Jacob-a nen mi mi te. Chawhmeh pawh hniang hnar khawp mai duh zat zat mahse ah an tih dan thin ang takin khu vawksa bik kha eh lui khat zel in tikhuan. Polythene in an tuam a mahni ei bak bak thleng a vum thur thur khang tih ang paih leh si ang te khatiang a awm loh na atan khan tikhuan an ti a ni ber e inang tlang takin. Bethsy te. Inneih ruai Vela kan hman dan hi inneih kan han ti tak na dik tak a nihna takah chuan ih an pa hi Malaysia daih awm avangin heti lai hmunah ehh thlahna hun tilai kohhran leh a nu leh pa chhung lehkhat te leh thenrual tha ten kohhranin inthlahna hun hun serh an buatsaih a ni ber a tihian ah Malaysia lam an pan anga Malaysia ah ih kut an insuih dawn a ni. Chuvangin helaiah chuan a mipa lampang hmel vawinia hian kan la kan hmu lo a a chhan chu eh heti lai hmunah ni lovin Malaysia ah inkut suih tur an nih vang a ni. Ka nau kawp te te pawh saw hmel tha khawp mai u lian te leh kawp te pawh. Nuthang te ei teuh rawh aw. I thlawk leh mai thei nia. Ei teuh lo ami uvi ela te mi mi te ruati te ei teuh ro a ei teuh ro ei teuh ro. Cái này chhou dawn mi? Có mà lồng lo chhou dawn lo mi? À来. Betsy te ahh inneih thlahna ruai chu tunah hian kil ho ah an kil mek zel a hei an dawh deuh vek tawh a keimah hi thla ka la lak kual duh avangin ka la dawh ve rih lo a eh khi pu thianga te pawh an lo thleng a nih hi pu hming te a pu thianga te Zonuni te. Chungah kil mek bawk a ni. Dil te tram tawh em? E ruai chu tui an tih hmel hlawm khawp mai khi. Umm. A vang tui em? Ei teuh ru aw. Awle. Tilaiah Zonuni te a numai te ho an lo kal a. Ei teuh ru aw. Sangsanga te U Hmingi te U Remi te Abu te. A lu bai lo ve lo mi. Ye ngam lo maw? Eh eh ka lawm lutuk e aw. Por tawh mi? Eh i tlem ve aw. Eh. Oma he tate vita te vita khoi boi te te eh eh um um ei nghek mai ro aw Changlu tui em that that nasat chu aw aw chung chung ate ei tui em chung chung that nak tu ai khel dawn em à ole ole Zela tin ah thenin ei kham tawh bawk a ah a dawh thar tur ang chu fatu tih loh chuan zo tawh tak a ni hei uma dina uma dina ka hmu hlauh mai tui dawn em ah ah ei teuh rawh aw he lamah hian um hming te an thu. E pachhana te pawh ka hmu e. Partei te pangaia te pachhan i lei lo mi e an dawh rawh kei pawh ei teuh rawh aw e i rawn thleng i rawn thleng lampang maw in va tluang em e that chu ale ale aw he lamah hian pangaia te an thu bawk a a khu ni kha mawle in thutna kha. Aw u awipui pawh ehe ka hmu lawl chaw kan kil ve dawn tawh a inchhungah min siam sak a chawhmeh pawh thahnem khawp mai vawiin betsy te thlahna ruai chawhlui kil ho chu kan tlai dawn khawp mai. Kan lawm lutuk e!